I'm still with you. Mga ina hi mitin si lang lon berani William Shakespeare. Kan no panlaya thil se thiam phachia silava. Enga tinge anin chen hian na anti kher zele. Englai nge na angle tia ka unhe na ka zokha ka la reng mai. Khatiang khan ka puitlin huna tu nen emo in mangain kan lain chen ve don ti hi ka lo ngai tua phangai mi alo. Mi fa te anga changkan veya thiam thilte nei ve ka du awangin ka omna thingtlang pilril taka tang chuan ka thomhnu nei chun zong om tialek tel khom le bungbel ungve tak tak nen aizol khupui lam chu ka pan hnak hnaka ka ute min lo zon hu sak to mi zong zong mong mi komkar paranga chuan ka nei chun thil tlem te nen chuan ka in luvom lut ve roya ka in lo chu a thalem lo ma se ka bungbel le ka din hunte alwa man thlengin ka in tum tok ve ren ron khop mai ka tan chuan a aya hlu a to chuang lowang a chung chu kum tam tak ro san to ti sia takin a hmuar uar a mai mom rilin azam chiata bedroom chu plywood thlui to takin a in ping ve a azim hle sitting room shan na lova chauka ne na in zom hala chuta chuan thutthleng sei hlui tak pakhat le stool pani chu ei do kan hlui tak ne na oma thingphela siam bel chhuara boka tui khoina le bathroom shan na ve boka akim ve biai mai katan chuan a tok lu tuklat ka thayang tok in inchu katifaya a hmuarim ti re nan le kha khong chia in ka ur veka azaw lem lo boka ka sing safel thuaya ka bungbel nei ang te chu karem khoma in moitok ve ren ron tak ani hetia ka in lo san ve ta ka tang chia hian ani chungko anu le pa mo phurna ho tak tur ziate mamonga lo hi in renchem na thatak ani ziate mani neisa aya nei lo alo boi pui thei ziate ka ria chua pha tak ni nikir thla ania ro bohok le ro thimpui angte surt lukluk lem lo ma se ro phing pisia wangte chu atla zeu renga heti lai hun hi revival crusader ro pui mi tilal machwani crusade hot wanglai ati thei hial ome chu bo ruak chuan zorom pum matuam hlupa chimtu po antam hle ani kha kei ero chuan ngai tua man kanilova jingle tlaya chanchin bu chi sang kasem kuala zanlama computer class ka kalboka chung thil vela chuan mani buai in ka buai ve hle thin nikir thla sang ni pariat ni som ni pakwa kha kala shereng mai mitam takpon in la shenge yang euro sang ni pariat final zan ani nge kha Spain le Germany an finala Spain an champion ta nge ani kha antan ni poimo ani ang bukin katan po ni poimo le hun chin chia thak ania ani reng don ani chhun lama ni dang ang lo takin khua a that phian awangin ni liap king lem lovin tlai lama chuan ka chuaka countera evening post ka sem tur chu ka lam hnuin ka sem na veng lam chu ka pan tangala ka sem na in le kot kai asort kat vel ka riat bel to em awangin ka sem kwal zunga kasem chuak trep tia chuan rin lo dewin ruwa boho ka sur ta thut maya kungpuya ka omlai ani awangin ka omna bul building bathara chuan ka tlan lut chona khatianga ruwa sur tam khachu ni liapo kengte rengila hulngeina omlo shim chutia ka omnu reivak lowa chuan school nau pang tleirol pakhathi alo tlan lut ve chona kha ama ka mu masak ber ni ani ro in anan man deuh awangin asam chu a hu kianga chu chuan ati hlom dewa a mai po a hu hliama chalsam hu chuan a mai chu azar nia ya a kut chuan a hui po ka a hmel chu ka hmichiang ta hle mai thatak ani tin ngai no be a telbok khopui tle rol ho hmel that zia ka thian te soi ka se to a ka mit ngei po in ka mu ve tanual mai ma se hetle rolang ema ka voi khat mu na a min ne thei hi kala mu mi lo keimaril rulam dik lo awang po anima na le mitla lo le ka lo en min hu chuan alai viau maya a mai te chu a sen up a chu chuan a hmel ati thazual ting mai si biak na chang po shelawa ka lo en veng mai chu ka in thiam lo no a minute khatvel chung ka chu zel angin ka lo ompo ani mai thei in thiam lo tak chungin ka o ka thian khara eng tin nge ka biak ang o ti ka ngai tu a biak mai dan tur awang phian mai
iwa hu na sa ve anan man che animo ka ti ta rama biang sum lang kala min nui se chungin o karin lo deuin a sur thuta atita a chuta tang chuan engemaw soin kanin be chawa ruala chu a sur du phiana reitok fang kan nom nu chuan han ve le tange nge a chumi chung chuan kanin betam man veu alo tong du reu boka kanin nel hal phian mai ruwa han nu chuan ka chanchin bu sem zo lo te chu ka sem kual le a ka thil sem lai te chuan chu tlei rol chu karil rumit thla a cham ta reng maya mak ka ti zok hial ani meichia hi ngei zon thila chuan kala boi pui te chiam lova ngei warung thong an ti ang chi tak ngial po kala nei lova naupan laya ngei zong tur kanin thlan siak thin kha ngei zong lam ka boi pui ve deuh chu ani mai ome ma se chu po chu naupan lai thil mai ani sia tuna mel hriat lo tlei rol pakhat kawai khat ton na le aming tak ngial po kala hriat lo kawai ta viau mai chu mak ka tia ka in thiam lova ngai tua lo ka tum le ka thei der si lo zan kamu te chuan ama buk chu ka ngai tua a hmel du takte anui hmel le atong siam siam lai te chu kalo en chiang ngam vak lo emo ka ti lain reilo te chung khan kalo shebel man viau ni tur ani a in dotin ka mitha a chuan a loin lar zut zuta ama awang chuan kamu hil thei ama awang chuan kamu hil lok thei lo nge nge a chu mini atang chuan chu tlei rol chu ka hmuta zeu zewa a school bang le ka chanchin bu sem chu a in rual vel chi awangin a holam nen chuan kanin tong thei viawa a tira kha chuan kan na tho te chu zapui ro viau ma ila ani ka hmu theina ani tak awangin nuam ka ti ta viau nge nge a kanin hmu tira kanin kom nual to awangin kanin hmu le po chuan kanin bengal borbor thei to a fel reuh khop asin mingte po kanin sil ton to a lalwat feli ania feli emo felte ti te in emo a thian te chuan an ko thina a chung te chuan naute ti in an ko thunga keipo in naute ti in ka ko ve ngal maya a hnu dewa chuan ka naute ka ti deuh kher thin naute nen po chuan kanin kom nel ta viau maya kanin kom tam le zual theinan keipo chuan rem chang ken siam thuaya a class bang chu anin thlen ma deuh kalwa chunga parapet an siam na hmuna chuan kalong hak thina helai mun hi kongkam ni ma se a mun na falin a theng thu nuama abula thinglut thingbuk lian thatak a oma wangin a hlim duaya a dai rei boka arem chang hle chu hmuna chuan hun chep tak kara thlamul taksi in kanin koma kan ril ru kan lei boduna ril ru hana te kan bun ruaka kanin fuya langlo ram kan thlir duna ram ri kham om lovin soi thiang le thiang lo thlir chuang si lovin kan du tin reng kan soya kanin sila kanin puitona chuti huna chuan khovel dang deya chengang mai kan ni atira chuan thian thatak ang chuan kanin kom nge ya ni e thian thatak kan ni kan chanchin te kan chung ko chanchin le ma kho thlir te kanin sil duna kanin poa kanin kobrema in leichin na alo het shet sheda thiat lo gara in pona thuk zok thin lung lam in pona kan lo nei chawa thian khovel chu mangaina khovela kan chantir ta chu ni chu zulai ni le kumsang ni pariat ania vanapa hola konsat anlo nei don ni kha ania kalare chiang khop mai avantir ko hui thiang hlimin tu man he na ala soi ngai lo ka mangai che ati te kha karing hlel lova rin hlel phal rual anilo kha thu a soilaya ka lom na kha te na siam ta se chu te na chuan atlin karing lo kaini ang chanchin busem tan chuan thil thleng mak sak deuh le thu thin thong deuh headline a man tura omni hi chuan chanchin busal akalin kanlak ve hun ani a atur tu tan turna rap thak ani lain kaini tan chuan mal somna ani le hlo thin ni somni pakhat thasari kumsang hi pariat MIZo idol top 10 zingami prince of leka pui ti hiala ansoi arlal mangaya boral thu po chuan zoram min barakhaya kan uya kan sun na sa hle ani kha khati lai po khan ka chanchin bu semba ka hral tur shimshima ka lak te chu ka hral zo ma pha naute mu na hun po ka nei tam pha ni danga kanin kom aya rei hun kan neya kan hlim dun te asin ni aliama hun arala mitam takte chu anin hutama anin hrechiang tel tela
a topa hmelma a insuale mai thin keini ero chu midlet ling thokin kanin hutam tel tela kanin hmangai na apung tel tela para chuanga avul chu ka chu arim tuya athiang hlim bok ani kanin hmangai na chu mi hausa te hmangai na nilovin mire theiber te hmangai na ania ma se mi hausa te hmangai na ain anep chuang lova a hlu lo chuang lova a sang lo chuang hek lo ani na taka chuan a hlu zoka a hlim om zoka nom sip bolna lam reng atel lo awangin athiang hlim ani August ni nga sang ni pariat zan hi naute te ina ka len masak ber zan ania achung te nen po hlim takin kanin kom hova anuam viau mai he zan hi arlal hmangai a ralna le hriat rengna atana zonetin concert an buat sei zan kha ania zaitiam tam takin ama an sun zan kha ani naute te na tv a live in kan en nge a zan rei tak kheng kan menga achung te nen po kanin kom nel man em ani ni sompanga thlariat sang ni pariat kha kanaute nen hmangai na bul kan tan hnuwa kan suadun masak ber ni ania kan thei hil thei to lowang Independence Day ani awangin sikul chol ania I Day football tournament final en turin lamual kan panduna lim takin kan kaldun riala kabana avuana zanlama kalen lo awanga athinrim thule min ngai thu asoi siama min thak le min ngai ayana sa in kain kangai si thinlung hun khatpu kan ni awangin kan hlimasin MIZo hut kara final hmunom tak enin kanin pom chiala hemi trum hi foreign players negro pahni in Mizorama an lo khel trum kha ania ahma saber pol ani kulikon po in an lak nge kha chuan mi puya hipna sat pha hle bok kan holama chuan ruwa asurna sa hle a nilhiapin minti hultok lo awang le note in ruwa do achaklat awangin kan do duna tui ho kanin palpera khamini angre note hlimni kha kala shelova ka shele don talo ani hi hun akala Christmas hun po hlim takin kan hmang duna masma in bazar tur le min lo tlo pa in kanu le pa an lo zina note nen kan pali in kan bazar hawa kanu le pa te mit po atlung hle aniang an ho don thleng chuan note chanchin mol chu an soya katan chuan chanchin moi le ngei nom ber ani si mas kan man dun dan hi chu tar lang kil kel loila kan hmangai te kianga chuan khoi hun po ni se engkim hi anuama alo hlim om mai thin ti hi kha hun atang khan ka hre chiang zual kumthar ani angin karil ru po kasiam thar zual sawa chanchin bu ka semna hlo kalo khol ve rek ta chuan monli magazine changtlung zok ti chua aizonna atana man karil ruk ani chu wang chuan ka computer zirpo ka beingor zuala typing lampo kazir ngor ta hle a aizonna pa ngai deuh naya note tan po a chen fa komzok ni chu karil ru a lian ber ania ka tumru hle bok chuti rolin note po an exam a hnai to a aril ro lak pen sak ka hlo awangin kaleng to ngai lova tlai lama ero kan la in hu zeu reng thova kanin hu hi chuan kanin ngaya kanin khalhela in kalsan harsa kan ti thin ani kumsang ni pakwa January ni somni pali ania hemi zan hi then khat chuan kan la shemai thei FA Cup 4 round khelzan ania Manchester United le Tottenham anin khela United in 4-2 zeta an he zan kha ani kanin chunga in khel ka enzo nu in muturin ka ho tha a ka birthday le Valentine's Day a nei to awangin ka phur to viawa naute chu hun hlim om le dang dai deuh engtin nge ka man puyanga engthil nge ka pe kang ti vel ka ngai tuan neu lai chuan ka kongka chu an lo kek dot a man mo taka thovin ka va hon chuan tlangwal pani hi an lo ding renga engthil nge ni ta lo lu ro ka tia ka zona chana chuan min deng na kher mai note a thi aruma ain oklum ti thu chu an thu soi chu ka oilo ka ring lova ka ring phal lo ani naute a thi mo chu po mi doi zepte thi dan in o hlum mo ani thailo chu tiang chu ka naute na ti thailowang ti in keima chu ka in bemol mula ka phun chuak hial mai thei kapi athi to a kapu po athi to kan khuwa khan mitam tak an thi to a aizola kom hnu po hian mitam tak an thi to
midang thi te chu khovel dan a tur ve re nga kalo ngai thina an khovel top hun a thleng ve re nga ka ngai thin ma se note kher hi chu thi ve tura kalo ruat ngai lova kalo suang tu ngai hek lo ani kher kher hi chu a thei hlol lo an thu soi oi si ringphal tak tak si lo ril rumu malpu chuang si lo chungin tlangwal pahnih rual chuan naute te in chu ka pan khal sok soka an nin ka thlen chia chuan ani ka naute chu e khovela a to lo ti ka hriat tak ni anu chuan min lo mu vele min tra hum homa note ya to lo ti in na trap lom loma ni e alei taksa chu la ma se nunna anei to lo ani ka mitsula ka thing thunuka ka bianga chuan dan rual lovin mitui a lo sur zung zunga note kota chuan vuanin ka mer vong vonga a hmai mam le a hmui sen no chek thin chu ka thlir vong vonga tuna chuan a lo duk dewa a hmel hlim sia te chu a chul zawa a omoi takte chu hriat tur a ta si lo ni e khovela hian hriat le tumin zong maila hriat tur a to ngai don lo ani le khathon hnung he khovela mangai ka ton masak ber ani awangin kasun na sa kasun ning lova kasun bang hek lo kasun kham lo wang ni lovin chu thil chuan min kian san thei lova thafam ngai chu engma in a hnem tak tak thei lo khwarei chau lo chuan an lo ti thin he atakin katong veta a adik zia ka hria khwarei ala engtia ringe ni don he khovela hian damchan nei talo hialin ka in sethin no te nen kanin kom thin na hmuna chuan mal le kho har takin ka thut lok toka kan hlim na hmun chu lung ngai na min thlen tu ania kan hlim ni te po trana ti dam tu an chang zo ta zel si no te khan a thi hmain ka lekha tur alo hnut sia chu chu atira min pek chuan ka tur lutuk an lo hlo awangin min lo pelok du lova chu minute chuan anu in leng tura min som awangin ka lenga chu lekha chu min peta ani ka thut na chu ka siam rem so sawa ka note le khanhunung chu ka chiara ti hian alo in zia ka hmangai ngoi ngoi ka rumri chu isepha em ka mangang rak thom te chu isepha don si lo chantu ka mamong ngoi ngoya chantlak ero ka si lo min ngai damang che o ibula khan thuruk shin che ka tuma kangam thin si lo he ka thu soi tur hian adeng na veu che ani po in ke misual hi min ngai damang che o kumsom pali ka ni laya thil thleng dai to kha ani a khatlei rol tran chewa chuti lai chuan kanu naw kapute hi kanina hian a tam hle a min duatin nelpo kanin nel em ani voi kachu kan sikul cholni in kachungte in neina a an kal veka keima chowin in ka nga ka chuti lai chuan kapute chu alo lenga nidang ang bukin ruma chuan kanin fiam bora ruwa lo surin khopui a rivak vaka trek atla thuaya ka hlau lutuk chu kaputia chuan min ku a min mutpuya chu tianga min ku ta ka chuan chu mi bol hopa chuan min sualuya ka thei top chuain ka tanga ka aw vak vaka min puitu reng anom si lo athiang hlimna chu ti luina awangin ti chia sakin ka umta ani arap thla ka sing miten ompa chuan min voin min thlemin choi chuak lo turin min ti ma se ka thinrim em awang chuan ka chung te hne na chuan ka soi chuak ta veka ka pa po a thinrim kher mai ma se he thila poi ta ber chu thil ti sual tu chu semlova kanin ngai dam thin hi ani atur tu tan ane pha chuang si lo kan miten nompa po chu kanu naw ani awang le keima tan po mol phona ani an hlo awangin an ngei dam dil na chu an poma chemlovin miswal chu a zalenta ani chu chutatang chuan ani chu phailama an thon bo tawang wanga nang nena kanin ton hnu lok khan alo chuak chho ve le a anung changpo athakin kaushan lama in hmang ta vewa ma se ke chuan lemchan na mai ani ti ka hria December ni somthum pakhat zana ka thiante ina thil kan hawa ilo tel thei lo khan poi ka tia ka thinrim hle ani kha khamizana khan ka thiante ho chu an ngei zong te nen an om veka zule beer an ina ilo kal lo awanga ka thinrim chu ka in taknika o ka vain sir tak em zanreya chuan ka thiante ho chu an ngei zong te nen chance nein an om bo diala ril runa tak le rui tak chungin ka hota a kalkonga chuan ka kal tha thei meu lova
chu ti lai chuan kaputia kha alo kal hlawa hemi tuma hi chuan hlona ka nei lova puitu ka mamo ani chuan i ruisia ka ruma mu har phot ro min tia an in hnuaya ruma chuan min hruai luta tang turin chakna reng ka nei to si lo engma ka hrezui to lova ka har chuan kaputia nen chuan ruak vekin kan lo mu duna zan lama chuan eng ang chin nge min soisak ka shelo engma ka shil ngam lo chia keima in ka tuar tlok tlok mai ani thil chu a thlenga ani turang ani zo to minpong sual tu an ngai dam khan remchang dang mu in minpong sual nun le ani soi chuak le maila shemna adong le don chuang lova atira an ngai dam khan ra tha a chhuat chuang si lo misual chu shem tur an ni asin kathil ton chu thei ngil maka malampana itan chawa nun ka tum mek lain thi ka nei huna ka thi a hul tatlat karayani khovela miten berle minpong sual tu fa ka pai ta si karil runa hi thi thei ni se voi tam ka thi to ang nang chuan nula thiang lim le sual kai lawa min ngai ani khatiro kain ten ngoi ngoya I thiang lim zia ka hriat hian kain huwa a min hmangai zia ka hriatin kanin tena itan hian katling mol lo ani ma se khovela ka hmangai chun in si ke chu itan miten ka nia he khovela hian nung reng tlak ka ni lova ka fa pai mek nen hian khovel eng mutla kan ni lo ani ka kong zo mek hi adik lo ti ka hria ma se thlang lo theilova min nor tu a si hei chau hi ka nge nang che ka dikna I hriat hnuwa chuan min ngai dam hra mang che ka hmangai chia ka rau thla chuan ikiang belin englai pu in ikianga ka ringang ka rau thla chuan ikiang belin englai pu in ikianga ka ringang ti in chu le ka thon chu mit tui sur chungin ka chiar zo shama ka mit sula ka vai ruaya engma ka he chun zom talo